ai zol veng lai à mình chung na kan thok le do na je piri glaze bul ami step chawa khanin ei bear conductor ho hi abc kan thak do na hian ta hian talona ta heng an thun chowa chuan so ti son so lama son a kual chuak thei do na ni hian pot kual ta hian kan zom do na ni tai hian khi nianga photana chuan hetai mi chuang ho hi kan pot le thanga khu tama khuan kan pot thadona ni chuanin heng bear conductor ho hi se hai te sui nge ni sarzu pi te ko nai chin kop maya a buai thak thina fura hianin wang chuanin heng angin fur ma in kanin buat sai vele ni eng internet cable te heng ho hi a buai thak khop maya du na hian an lo zama hean nok lu tu ka sui han lei don pon a buai thak ani min ti buai thin hle ni an du na lai a hian lo bat ve to mai thin sia bana hian an thuai phian zel box sia an du na lai la hian a hlawm nge hlawm lo po ngai tua lo hian an lo vom kaia chang chuan har sat na hi min siam ve zeu zeu ani hetiang internet cable ho zam ho hian a buai thak thin khop mai